ole in the vine ke YouTube channel ka lo ma chewa voin chu Naupang Hriselna Nachhawkna ang ke ji sapa dam doi pek dan tur karon sei thok nga u lo de milo ngai thak sak le don nia chon ala subscribe lo cho milo subscribe sak don nia chuan ama sabera chu Naupang Hriselna chu eng zak nge zaka kan te a thermometer kan te chu 99.5 Fahrenheit aya sangkang Hriselna chong kan ngaya kami aya asan lo chong Hriselna lo ngai lo ula abikin nu ho kha opd ten lo kala no te Hriselna sang na salut tu ka Hriselna ren han te kan han zo chon 99.5 ten ti ve ngota han zo chengila an lo chek lova khateng khati lo tur pangluma oma Hriselna lo kha chian tur ni a chuan Naupang Hriselna re a chuan asik sang e masik unem khat to em ma so nem khateng kha nu le pateng kan travel tur ni a chuwang chong kan lo chin che ve thap kha kan du ber chuan ka soi le du pakhat chu kan le khabu phei chuan Naupang Hriselna shim aniang nan ni lova taksain nan na fai wanga ron sik ani a chu wang chon treatment pe pongai lo ti ni amai ro chu tu nu le pai nge ma ni fa te dam lo na tu ar Hriselna che en liam me the chu wang chon kan apek dan dik kan lo in zel ti don ya Nachhawkna ho ama sabera chuan kan man tlang lom ber personal se thok hila a brand chang oma do local por crossing sumol ti te po oma chuan a dose hi 10 to 15 mg per kg per dose ani a chuan no se na tanga puitleng thlangin a man thea Nachhawkna chuan a safe kan ti chung khan pek swala mo dose lo kan pek chuan thin te ti cheve thea ma se pumte thil nang te kalte khateng kha khoi lo berang ai chu ni a dose thlapa kan pek chuan chuan paracetamol hi formulation chang in Naupang a hen oma ml khata 100 mg om chi a dropa oma chuan ml nga 120 om te 125 mg om te oma chuan 250 mg oma chuan 500 mg te om bok chuan ka sei do chu a dose en chian ngai damdoi shim mi a drop phau hi a concentrated vek ti kha lo she ola dolo ml khata hen 100 mg oma omjia chuan dolo drop 5 ml hi paracetamol amum 500 mg ne a in hen au achak da in hen chuwang chuan pek swal te lo oma film khur viau tur kadu dan pe chon kg som Naupang in thlin to chuan a drop hi chu pe to levela a tui chi pek to chakati chuan adol le chuan kan man tlang lon le ibuprofen te lang chi khania brand name a chon fancy ta ti vel ho khani amer zu ka sei ang khan paracetamol aya safe om lava fancy ta kan ti te ibuprofen kan ti te poi pum te ti setia injection te om theya chuan tharuk noilama man lo turani chuan Nachhawkna zonga man lo turni paracetamol te Nachhawk lo ani ngon lo chuan man vak lo a tha a safe bera him bera side effect atlem ber don tiang kan ti atol le chuan methylphenic acid ho kan lo en le anga methylphenic ds te rnmf te he po hi soyang khan paracetamol ai chuna safe lo pumte khoi theya korwa ka pek lo turnia tharuk noi lampanga pek lo turani pe ani pon paracetamol chok thei lo achau kan pe nga pek regular pek vak lo turani atata chuan Nachhawkna kan man tlang lo tak pakhat acetylphenic kho kha kan sei lo nga hedam doi hi Naupanga safety le efficacy trial tha tam tak alom lo wangin a safety profile ka chiang lo kai chong ka cho ngai lova le khabu tam tak pon an la recommend vak lo Naupang pe ka hen zuwang chuan voin na po ka lo sei lang lem lawang chuan pakhat damdoi pakhat ka cho common le chu ke ma chuan mong no hi ni man ru tur chu ni mi alova amero chu Naupang ina chon ei thei lo mo thilan ei thei lo damdoi pon ei thei lo tianga ti hian ka cho thina le zan lai enge mo mang an damdoi pan me thei lo sianga te ka cho thina chuan ma ka siang bokin paracetamol angin a safe lova dehydration ne ate dengue ne ate thin thalo te kal thalo te chuan ana zonga pek me lo turani SOS emergency damdoi angin Hriselna damdoi en kan pedoni achaka ma se chakwa kan no hen lo pele runga zela ha ti lo tu ne paracetamol tripod zel to fiao tho chuan anexa chuan paracetamol mong no ang kha suppository kha om ve thawa amar zo he po hi India alla available tam lu tuk lava pa ka bioavailability kan ti alu chin le khatiang
chin kha aeretic lu to ka chen lo thina vain dos ti so la mo dos diktok lo te om the thina wangin save you ma se personal na ka cho chia lo ke ma so na so the thau o in Nachhawkna a tan so mo min lo than le in na ai Nachhawkna to we in ka ta nei lo te i lo la nga nghe hi lo nyam te ka don do wai te min na ai Nachhawkna ke yan mo chuan kha zong khan ni kan du tok me a Nachhawkna tlang lo pek dan tur chu kan lo hre to tur anga yang next sei bel tura du te emo thil topic share bel tura du te kan nei chuan in lo senga to phot me se kalo me